ole zanina chuan kan Ngaihzawng te nena kan in fawh a kan taksatan le kan rirut ta na hrisel na lam kan ngai thla le thung to don ne ole mita kan hmu le beng hriat awanga kan hlim na ni lo kan pian pui kan taksa chung lama tang hian hlim na dam doi le hreom ti ru na doi chi khat hormone kan pai veka kan min hmangai tak te nena kan in kes hian chu hormone pahnih zinga pakhat hlim na lam jok chu ain siam sak big em a chu hormone nei teuh tur chuan in kis tamangai ne du thoru angreng taka chel in thleng na hun nei a in kis hian kan taksa chung lama tang bokin mi pahnih in kara in zom na thuk tak ti thuk le zual tura dam doi chi khat oxytocin chu ain siam sak em a chu dam doi chuan in hriat thiam ton na le in po le zual na mi pahnih in kara aron thlen thin ani van tha em mood swing mood fu lo thut thut thin na chan satit lema i Ngaihzawng i chunga athin rim ru ria wa i hriat laia ikis thei chuan chu chuan athin urna za som nga i ti bau sak theiang avan tha em an kis de up zel mai lamo thisen sang tan bp atiniam theile zel mole hun rei tok fang in kis nuwa chuan thisen kal lai chu a chol deuh duka akal lo te na ni loin ril ru zong zonga imikis thei nge chau ikis lo ero chuan i bp atniam pha chong lo mai the ni bp atiniam thei kan tia luna veng veng mit kawa tanga ron na te tu khum lama tanga thisen zam lam fu chia lo awanga luna te atidam theile zel zunia zirmi te pai chuan head edge trigger an lo ti hial mai anin kis mol mol te u anuam phian le ngala chel saliva he kan chopai toina kalkong phasaber te zinga mi ania chil nga chuan cho kan thial som chaka kan pai toi ma thin chil hi in ki sawangin an siam chak bik an tile zel mole in ki zel ang anom kan ti to kha iha anave to em ana iti ve em na ve tak ani garing mi soi atangin hana ching tele hala na mai thei din huna ding te tan chuan in ke sian hana na tura veng le zel zunia tidam ain in veng a than dik ha fotur i mujon fop mol mora ole in ki sian mi pani in car at hung heta in kis ngai lo in Ngaihzawng te chu anin kar nge tak tak thei lo mi pani anin mangai ani chuan a masabera in kis an chak nge ngai thien anin kar so nge na dam doi ani awangin taksa le real ru hisel na na tha em ani ti khalo thei ngil lo ula om san hlek to chuan in hip deu ngor ngor zel tu ro ti khang Ngaihzawng nei ve lo te in hek ani mai